tura bungkuana nitin ganda boka ama thu khaju soi lo mayang o engemo kart labi kani lo chuan dar som pakhat alari lo deuh tia chuan chuang ale kapate chun lo in zui lut ta hlola anron lan be sei tho mai la han mu meu chuan an tong chuak ngai thla chak si rel ro nuam che si lo hian kan do dui maya ani mela la chuan hlimna lamemo lungai na lamemo han thria thei mai torom bok si lo enge invokal ta nge kalo ti lo thei talawa o kale ano si po kan va shil fia kel kha anlo bo zui ve to mayang tin chuanga chon ol samfe hian min changa computer kan en pui nga la a thei chin chin chu kan thil fia ve boka khati chunga ma an la lo ni chuan an mani po man tla kan ni ve to ti na ni mai tin ka pate chon lo chun zum ve boka a that chu chu tin ti fel thei chon rel ru po nuam ta dewlom party lam hian minot lo wat ka ring dewa pate i man chuan voin chu om ve de urila chuangai ei zong tu berni ve boxia om lo chuan an dor laman kal hlei thei om si lawa ka tia office lama ka zulan ve zok lo chuan engemo urgent file te lom takin kalo chhole zok ang tin ka pate chon rei pom lo in min chua san zui de maya thenpa nang po kala in boy om boxi pate kha lo chho thei don tho chuan engpo ni se azia to shim shimang ye mani chawlo ma chonai chuan police lamin an hria tir hal mai karinga akhia sa them neu lo ve reng sia anni mi alo rual om khom ta chu anron lan vat karing dewa katia nia chu chu ke po karing deu khesin u bo theini chuan an ta chuan du thu samani dona an theilo ni ngat chuan andam chhunga tan apoi don sia an bo rok len lai takan tlak chiat ngal ringot chuan an ding chuak zo to lawang chu wangin a theidan kongkong a he thil hi hup bo chuan tum khopang chuanga po chuan a lo ti ve boka zana po mi pain ri apui che sela va thawm ve an thil ti du dan en hian a cheber thlengin kan ngai tu ngai nia a ti chuan lo thon na chang ka shave chi an committee thurel room zia taka muwa hretu ni si ka ngai tu thleng phalo chu ka che chol phang ti ka hlau le no viawani mase hlau thong angala ne ro ka tum hau lo thung so kain pe viaw lom tin phone ka da chu kain tira nui deuh suk chung chuan so chuan tharu man thoni vai chuan a chan hau lawang che thi to no document nei that viaw hi tangkai po ka ti vak lo nia a ti du chawa ani viaw mai tro mase engem kan ti lawang an vo pum chau na ni mai hen ka ria an thil ti han mu hian ro thap tak chu ni big lawang ka ti ya chutin ti te ngot chu tuna te chuan andam chung hong thei thilani tonia o election ti satli ringot khani lo engtin po ngoi turati chea ithil hriat zongjong hi nuai bawan tum don chiang ania sumzong poina ron thlem mai thei chea ani lo le avau te poina an vau mai thei bok chea ati chuan andu le local phut mai te se chuti ni lo chuan in buat sai lo ngena po ka hrelo atla chopa ka lo ma chon mai lo te chuan kati zui ve taringota in film kurvia wangai don ani chuk ke chuk ka hlau thong deuh tletania kanu chuan lo ti ve mek boka lo thon vak khom ziam lo ve thei boka hetiang khopa chiang an hmalak na kan man chu si chuan chet pon chingam to mi lo ve thei thawa tru lo waril ru lo ti ha vak du lo turania thil thleng thei kan ngai ruat vel mai mai ni chu tin chuanga chuan kanu chuan nem zuya kapate po alo thleng chho vele thuaya chuanga ho tak nu dana chuan keima ai main an hlau thong zo kani ti ka hrethiam taruak mai kan chungo chanchin soya kanu le pa ten ti ti mol mol lai chuan kan kabin kong khar chon lo ki kap kawa sana ka en zoka dar ni le minute so ma pel hreta ka phone chu ka on zui ngal thuaya rin lo tak main kan thenom pa lo lang lol loya kalawin rin man phen phone ne na le kain da fel chau tia kong khar po ki klem lovin mi pani hen ron ar ngal lu ngot thunga anni hi kan mi nga ril ruk te chu anni ngei po karing ngai sakom lo tak chuan ka phone chu ko lo khoi mol mola ka duang taka camera te ka on fel nuwa chuan lukam noya ka rol lut zui daya kanu tenen an loin biak luam wang chuan ka ngai sakte chiam lo min mel dana chuan an duain kan tamani mel viawa keni lamla chuan chu ti maya soi hon chu kan tum mel box silo kan thenom pa chuan kalna tur kalane tin min chu santa nula a chuak felta tia chuan borok in mung chu omani kapate atela tonglo an ni lamla tong heksu a to pa chuan an puak chuak tange nge a
eng lo ania kan local chan tak chu in hre thawanga kan naute thil lo ti nok chung changa khan kan ron leng ani ber maya in khong ina kan ron dil don ani bereti in a phan chang jok chon bula han tana ni a tlom le za po don lovin thu pha choin kan ong kal ngot mai ni kan thalai rol hote kan lo thunun tok lo deuh ni na langa an ma ni rem ruat na in member chu soilo shroi tu te tangial po ron lovin ro hran an lo nei ve a an thlawang han hau ngai na po kan thre hau lo an lo ti to miao sia wangin an hne na phei chuan mo in phur ngam tur ani ti hialin haunan kan mang he nge a pakhat chuan lo ti ve buka party a engei ni nan reng renga tin ka pate chuan lo zot dai thunga advisor in min da velo mole kan ho tu ten he tiang thoman thria ta ka chuan arang in hei thu pha choi turin miron tir ngal ani hi an tilea engting in thria ta ka pate bok chuan lo zot lea police lama tangin ani o masin mole pakhatina ti chuan a thian pa lo ner sok chu ka morenga anin thil chiang tok lo ni nge yang chu police ho chuan man po man loin an ho tu ten hena thil chin chang ron thil ma sa ti na niang mo ka pate chuan lo ti deuh maka chu tiang lampo ani amoni le party mingalan ta ka chuan bo zui dan tur ron soya kan lo ngai moya tin lo ner sok jok khan lo tlip thuaya ril ru dam na khopero ani hau lo thung keimani lampo kan lo in zilanga ne tiang thil thleng to lo tur hian kan lo in enkol donia tun tum chu avoi khatna ni boka min theng hel sak the shamang em tin kan on tra o top mai chewni kan bo ruak lain thri a in thlan result chuak mai tu nen he tiang bo ruak in min an nang zui hi kan hroi tu te lu po hai khop maya an ngai thiam na vadil ngot mai teun ti ni hi an ti le chuan ke ni chunga thleng tur chu ni angin a thleng to ni bera he inon mu veka chu mai po la ni lo tuna po police lemin silai kol thu poya khe siam sakin jela thon lu nge an tumboka ke ni chung ko tan chuna ko to pa kan tang hi ni ber to ati mek line pakhatin ni azielo khop mai he ang po ni se kanin thre thiam tlang the ni chuan police case lam te po chu fel zui ni maya tin adam doi bil le inen kolna sen so zong te po ke ma ni lama tangin kan tum vekanga kan naute nan lo ti sual to a hliam thoi dam chu kan kawat la lo theilo ani a lo ti ya ni lowe kanin en kol theilom chulam chueng ma kan phu reng lo kan nu chona lo ti ve bawa enga po chu ni se kan chung ko chu tur tu ber kan ni maya chu ti role ro chon kan chunga ngai dam dil dai hi thil dik chia po nin ka shelo zoram mi pui bum na ania mizoram mi pui ai kan o zo po ni lawa ke ni lo ngai dam ngot the chu ni na lang lem lawani tin da na oma danin hei chu thutling ani lawe ti chuan chu zong chu ni maya ke ni ku ta om po ni chia lawani ka pate chuan lo ti ya a chan dan chu karil ru chia alo ni ve tho ani tho rolin kanin siam rem the chuan tu hriat lawin kan tham ral tir ve theya dule mamo te nei ni chuan in thla hruna turpo engma om lovania pathian zara sarkar thar mela hnaya sarkar hnania mo asum le pai zong point theyang angin kanin siam venga kapate chuan karil ru hriat tum takin minon mela keila chu thin rimin seru trewin kalo meng kar thunga enga po chu ni se so amo latule atur tur zong tur tu oma kenina thulo pot chan ngo tur po kani lem lo kan ngai dan choi nang tho chuan keringa ma se ama po kan lo ron venga chung ko te po kan lo en ron ve donia chuti rum thutlu na siam chi po ni lo chu tin ka pate chuan thua pot sata thudanga soizui ngaldaya midang tan han soizui po rem treu to lo kanuin thingpui hangte ain pui nuwa chuan chhuwa tumin an ding ta waya pakhat chuan kamut na lamaron pana engemo in fun chumin pek pain kha hei hian dam lo kan ve cheni ro se tin kalu khambula chona da engma soilo chuan kalo en ringota an chuak zui ta ngala kan zoram politics ten om zia hi chu engangen thil da te khan mani vom zui na ta ni man lo le ka pate chona ti deuh maka nui de ru chung chan ka phone camera chu ka en fel mola suma lei themo min ti ni nge yang ti khan an sum chun mani tongkam takin a leps ve do ni mai lo dam lo kan na tina na ei ruk ma ni leilo kal lo ti ya khatiang te kha lo min in tham na ta nan man thin kanu chuna lo ti boka anom dan jong khan thla ka la ve ka lom lungai du su an fing viawe mokati khatiang ten ron chet ni
an phing kim chia lo niang kal lo tia zana chuan kanwa hlau thong deuh nge ni anaw fa pa tlangwal hi riak turin a lo so mani oma kela chuan kalo hlau box si lawa ka at huai deuh poni mai thei chung ko pa ngai tan chuan jan rei khama hun vek to ang ti hun vela hian sang puin min ron bi a ani nen hi chuan in huat wang ni lawain bakkai reng mai kan nia ai nga ma main kan anin nial ngal rengota a shima hi tiang thil te chu tira po soi ve tur che nia I thluak hi thol le thin lutuk mai aron tia thil zong in hriat ve veki na ru ka ti thei eng maum nang aru ka ti lom ka du ka lo ti ve boxi chho ku ngai ni rengot mani tan thatur po ngai tu thiam lo zel lama te lo da thlaman nge che selai har pha ve deuh turasin mole ale ti tak tan ta na ka har chua zo po ka lo ring hleine zel tan te chu free in chom na ni ka chak ma nak la ya ka lo ti boxi I mol mai sia I chak tak takang karing nang pui hian a tak takin ka lo biak chan che chu ma dini lo lenga I chan chin a hriat chak ring in ni chin khan ka lo hril thot beka engma po soi theilo a trap char ringota lo phone la aron tia kanin biak ka tul nom hleine min kal san to lom ka lo ti deuh maka enga inin then to mo aw ki chu ring thakher mai ama thu in ka ti zui ve tangata in thenanga ti emo ati zui le a adil chut mai boxi chu tiang si se chon tilawe ka kalsan che ngai ni tia chu tiang chon kanin thani tura ka ngai ka lo tia eng tikin ye chu soya ati le zela I lo ri azan khan afamak amaril ru tak takani po ring lo adik tak soi chon iom dan khan azir lo ve bok em malom nang lain tru lo pu ai ze boxia nang ma thiam lo ani ka ti tho ala ti zela engi ka thiam lo na ni ngot ka ti chon thata ka hril ve mai tur che lo matia engma min zo thek lo min zo chu ni se soi lo thum hleinem hriat chian tum na nei ve ni se chona zo te po mi zot veng chu din hun that lai chawati huama that lo ve le mi kal san chi ngain kan ngai mai don a lom ka lo tia ngoite chu tiang zong chon ngai boi du lo mai te ka thian nu hi ka hre chiang ve tok viawania engkim tak me vin nang ma in khat ve a khatiang thil rap thak lu tukina den ta ga chuan ngai tu na fi ma mang theilo te poniang nang po khatiang khani chunga thleng ve sei ti dan tur thawaniang thiam mi chan tir chu tum lo mel khop mai thiam na la ka nei big bok lova ke chuan achan le wang mumal taka ka hriat nu thutluk na ka siam chawang in thena cha ka niang chu man mo mai kala ti tra la I mak isuale moni zok le ati chuan sangpui tuna hian in rin dan khalo dikin zel hial thleng tai la chuan ani khan kanin hnai le theina tur hun hi min siam sak karing mi lo tuna chuan ani biak ai chuan in ngai tu phim deuh ka mamo masa khalo tia engma ngai tu phim masak tu rom lo alang tlang hal ve ka lo male o ala ti tra la ngai ve hun rei lo te po min ngak thei lo wania kadin mun chia ngalan lai berin min kal sana tuna tlei min in herdik ta deweti nu alo kir lengamo ti chuan ka chan chiat deuh huna min kal san lenga ni ri love adu ni le karil rudam hun ngak ve mai ro se ka ti ve ta khera anu lama kan soi ro chu soi chon tlak poni lo ama zok chuan min zil char ani hot mai kan naw min ria pui tu la chuan soi tur hi wang an ti mail khopa phone chu kheu niap ringota nuama ti mail vak lo ma diningot chu ka ngai tu azui tarenga athutlung na siam sual chu hre tho mai la pum mai harsa ka ti ve dewani kapom lo hlenang chu ka ti thei hau lo kong kharan lo ki kau chuan kaming phok kher mai ka phone chu ka chu hal thuaya kan naw chuan va hon sak in karin lo tak mai in doctor senior pakhat hi lo luta mi mai en hriat na nei lo mai la an melen ni na ngau chu ka lo ral hriat ve hlomalom adam lo po kani mangsi lo chu te lo dak luk ngot mai chu mak ka ti viawa MYP lamin anon tir ni tura te ka lo ngai man ma se chu tiang lameng ma la chu soibok si lawa pa ngai takina ti tia kana dan le ma son na kanei dan te min zot luam boka thadewina chuak le nul rawa are zuile tok chu ni maya kanunen kanin bezuya chuti lai chon nurse pakhati lo lutin khumbula ka bom chu hai roka min chi walo hun le toni o mange tin thengang chon ka lo murema nurse la chu chuak le nil reu boxia harsa in ka lo in siam rem ve boka anu deuh chon lo lut vele maya tre hiron choi wa a
mi chiu dona ni ti hriat takin BP check na bula chon sirin salet ngat mai ka BP check tura ka korban hlim chho mek lai chon kan kabin kongkhar chu loin honga chuanga lo dak lut heu mai engma soilo chon kongkhar chu kal ngal maka kanom nalama chon lokalin khuma narsin sirin sada chu laina thlek vungvunga ilo vokal lai angreng ve kati chon min chang lo koi kapu kha kha chiu na turania tin nar sona handila adam doi pa nga in chiuro he chu lepa te spot angai ati chon angai na kan thelo dun khermai nurse ne chon makti takin ani chu kan en dun renga khati khan mi mel phok vaksu in pin danain thil soile ti zongzong kha ka hrevekania tin narso mel ta khui maya narson dim deina lu thing ne ne ya akhur derani ti chu hairwala ni lo adam doi pa ngai chu siam sak thoiro chu ti ni lo zongin hei nang ma chiuna na ni ka mandon ati le chon kan tlangwal po chu lo ding chuak thuaya engi omzia haron ti ve boka tlangwal lo hak lok mai te man mo ngai lem lo ve ti na lo chang boksi a chan re chaw viau mai lain zo boi hun ni lowa ka hria ta wangin thatak chon ka lo ngak topa nurse la chu akhur na sabok nen adam doi zong chon tui bottle chu hai tlarum rum to maya a mai thlan fim bol tok mai chon amang an zialan tir chiang viawin ka hria reife hai nuwa po chon engma la ka nei lo a thil zon chu hre om mel po pulo a mel chon na khir tak turang mai hena dang war lap to maya keni pathum la chon kan thlir thap mai boksi he tain thute tin khuma lon kaina tur step angreng dewa thing mangan siam chu chuanga chona ke in chunar somna lama chona thai pheya ading il ngal thuaya a thumai done moti lai chona in nit lap ri chu kan hrezuya chuanga chona ipte atangina mobile phone chula chuaka a sirin scan chu khuma tre ya chona dale te ya kan naw ne na chon he hian video in lo lang che kan nung lama tang hian ka mel lang lo turin henu meli chiang deuina lang turani tin phone cho pezui ngala thuro ka ti chu thataka kan soila hen zom mairo tinat kherche kan tum lawania thui oi lo viau choni phu to kang zelin kan rul nga lang che ati ta ka chona hlau ta deu nge ni hre mel ta khena thu ta tham thama a mai chu hupin ala in suit fai khatini mit tui ti tla boi su I mit tui manga khoina dili tu mani choni thi sen zong dena far chu veka tulang zona ka zo chenga thatak in min changang che chu bak engma ka phut lo ti chon he pin dan hi chu san wang donia tu thuin nge he thili ti ati zom ngala ain su thrai thom lo chu chana dang hria turom lo tu thuin nge he thili ti le au ki po ngai nom lo tan ta viau I doctor ati chon doctor sangpuya chuanga chona lo ti wata adikani ti hriat nan alu lo bungata doctor sangpui lo midangin rolan omem ati le chon chunu chona lu thing ne ya anom lo tak mo ati le chon ka hrelo ati le loi boxi he thil ti turen poi sain zan yen pek che ka hrelo anla pilo che mi anda kala en lo ente nula I thil ti poi zia hi shet ve thau karing policeman tir tur che ni mo ko takal tur point hei fiana kan nei thatok viau bok ma semin tran pui du ni choni thil ti kan thei hil vekang karin lo lam de ni a thil soi chu doctor sangpui thurwal pui hi hriat chhuat thei pho chon kan ngai dam makang che I tran na lam turi thlang theiang ati chuan chana om lo min tran pui thei donem ati le chuan tham chal hian o halo ti ya in tiam ngam chiang mo a top thleng ni ding ngamang mo min phatsan ani vai chon kan thria thun hunai thil ti le in puanai police ko talut ngal don ania felfai taka kan zo thei ni chuan I hmula nge in kan thil nei te kan nuai bowang a chiang tro ati chuan o tina buzui ngata I kal thei ati chuan a thorang khermai a khoi thak letling zo ko lo male a rap thak le mai he thil hi a dam doin poi soni la thang he tiang shim choni thiwatang in seru chau chung hena ti ya kha engthing ron man chu peka I local huna fu le mai kal lo ti ya thim lima kalo chhodai to lo mo bike ka da na bula zarzo sang le doctor sang pwe ding dun lai kha ka muwa kathli thlai zui lom anu dewa hemi building lam hi ma la khan ron pan zui boxia rin hel na mi ta mi dang thlir lak lo lai lo ni bok nen ka en zui zela nurse nen khan khun khan takin nge mon soi ti chu ka hria engen soi pok a hre chuang lo kan doctor khai pin dana lo lu le kher boxia ka ngai thalo zuala
lo zui lu katum rum lai na ma kha lo chuak le ta hlawa nurse nen zoi ang reng takan in biak le nuani kha chuaka gate thleng ka zui nain engti theinia ka hriat lo wangin nurse zok ka en zui thual tul tin ka lo tlan le chhoni kha an pindan lama ka hmu to lo wangin ka ron lut tlang taringota sirin sa khan enge ompo ka hrelo ka ri stak me wani kha thil sual lo ti don tang se dam doi ba kan man karin lo wangin dik lo huamin ka ti lo thei ta lo ni nurse huai sen tak chuni se min dang thla chiang viau chuan ka ring ati ya ka patea ka va bengal thuaya tuna rum chuan thil ti wa harom ve doctor tangial punom to don si lawa in la chuak ngo donila kan pan tur doctor lamin discharge certificate ten lo be se le book si chuan kan buai thui lu tuk palange zanina chuan enge ma thleng lo wang chumo nak tu zinga ka lo phei donia an ho tu te ka lo mukwa lange tin min thla ke point chu ti te chiam chuan ka hlau hran lo tlangwal ria pui ka neya kong khar kalna tha boka zan reya damdoi ei ngai ka nei lo boka zan khat na chu har sana lovin ka pal tlang ve thei main ka ringani chuanga chen minom bui mai an tum thuta ma se ka hnial lui tlata wangin zan lai pel rota chuan min tin san ve ta shama sirin spot te sir turin a hon chat kha 2 point kamu hil thelo kamena piang la chuan kan na wala chu phone metin alo mengzi le ngala mutoro katila chuan ole ati ol sam eta mutla amuni heklo kan boruak chuan mu thelo turina kam ki ve deuh te poni ma na ke mu hil jok po mang chia wangin ka har jok fo chuni sia khwa war chan tia chuan kamu hil pa ngai ve thei tong chu tin kain lukhup tha sau sawa maserei kamu hil point ka hrelo uzo than tia dim te kaluron soi tu wang chuan har lo thei poni lo enge ni ta men po meng mang hlei lo hian ka lo tia ni zana nars kha ain ok lumania so an buai lui mai hati chuan min bar khai kher mai thei ngatila chuan ka tho hluai mai ome wangai vendeu te engen bo ruak tin ka tir chuak le ngala chuanga biak ka chak viau nain lo chhota poni se alo thlen meu chuan an lo ti fel vek tonga omje om karin lo wang chuan ka ti buai du talawa ka wadak chuak ve chak kher mai karin ai takin ke lo mu hil re niang sana ka en le chuan dar sari lo ri thuak to a kan na wala chu ruanga zui ve zel nge moni re tawang maya ka pate polo thleng man ta hialani enga tinge min va phusana save police te ka muin ka rial thil dik lo deuh umem ni aron tiluta ni zana min jackson tumtu nars kha aloin ok lumani om chumale chiang kuang pon kala hribik lo kan tlangwal kha wangai ven ro kati alo kir le harpian mai hei ka lo ti a vazie lo ve mole ni zan lam bo ruak wangani ngei tura ngai la har sanate chu tok bok mai la nun na em chun tur lo se thatura sin mole kan thil ti tur po ti sukuk ve kang ka ti ya ti a rei fe chu enge ma malak dan tur soin kan ti ya kan pani mai chuan thu po cha har sa kan ti ni chutia kan ti mol lai chuan kan tlangwal chuak chu lo lut ve meka engtin ngen tia tin ke lo zo thuaya an soidan manga kha chuan overdose in dam do e ya in oklum lo ma se dam do e chu thi pui tho ngan tia tuna postmortem turin an la lut chia ka lo chuk san atia arap thlak le mai ruam mana siam thiam po har don ni hi engpo ni selai thian pa kha alo chhom manang emo ani kha mangchang a hriawa mani mai thu po cha chi po ni lo hi kha pate chuan atia chuanga chuka bezui ngala naupang school kai tur ka da phot lo chuan anu hi man bok si lo kan da zetanga karon tlang chonghal mayang hei chok anei don me ka rei to lowanga lo ti zungzunga cho ei lovin lo chhoro ti ngot thuam si lowa nga mai lo chuan ti theidang om hal hek lo min ria pui tu te chuka ho tira pate po chuan thil ei turin min su san boka ngai tu lo thei si lo ngai tu sot mang bok si lo thil min tuam vel du chu a ha thak tak zetani ka pate le chuanga chu anonin zui lut ta hlula tomle chia ni khati khan khami china khang kan du tok le photang ti chuanin kan channel le lama khan nei fa garil bom lama khan silver button kan dong thara in zara giveaway kan tianga chuti rual chuanin story
thaber thlan na kan nei bok anga story thaber tila ziak tu nen ain kop hal theyang chu story thaber ziak tu chu writer thaber khatiang khan mo te khan in kop hal mai turin ro man na kan siamanga eng tikang e ka ti theidon ka hre chi lowa a reilu tuk to lawanga tun hnai chote a hi chuan ti kan tumanga ti chuan lucky winner mi pakhat tan kan siam tel bokanga chumi pahni chu best writer le comment tu lampanga tangin lucky winner pakhat kan thlang chu kanga chutiang chuan nya giveaway ti kan tumanga in lo ngai ven deuh hlek don nia chulam chu thang helam chanela chuan kan dong to a video te pokan lo da to kha main solam channel donani miaw wangin helam han ti ngot thu khom si lawa adon na lam channela kan buai puyanga chu lo ngai ven theu don nia